Lo kal rawh ka pi. Enge i lei dawn? Engmah. Pawisa ka nei lo. Pawisa ka nei lo a. Han in dap ve deuh la. Ruak thak a mi. I khel a ruak a mi. Aw hei. I tep ka nei lo hei. Khaia va tha lo thin ve. Enge in kha? Inchim. What is car? Extra i lo kal a ni kha. Eng sava nge saw nawi keng ve ngam em? Dawi saw engtin mah ti lo ang che hei en ang khu eng maw hei eng saw in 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 khawi law nawi kutah dah chhin ve teh. Ka lo en chhin che. A lo awm lo engtin mah ti dawn lo che. Kha ui fel reuh lutuk a chhuah tum ve em tum lem lo mui. Engtia reng nge inkawl tawh. Ui tha reuh tawp hei. Kha. Ui a fel lutuk khawi nang i ken ve ui ka ning e hei a chuk na a sir zawng deuh khan keng teh a nalh lutuk i kawr nen pawh in ang deuh a nih kha kha Nawi keng ve ngam lo tiraw sa chu. Dawi si helai mi dawi deuh hi thlai kan la ve lawk te a keng lo ber lo hlau leh daih. Tha reuh tak si saw umm.